Pasalțha Rualkhuma Bung-3 Mel malampo ria buk an swal zo chuan zanjia te an chuang zui nga zungzunga zanjia an bol zo chuan khwa athim ruai to a an peifel nu a chuan an eitlang ta nga la a chen tan chuan an chonu hnung ani don ti reng an inche si lo puar el evin an eya zanjia an ei zo tlan nu chuan buk twala thu in an ti khom lai laya a chen chuan chi le dar hon an tum thu te nula mel tha sal mla man honge an tum thu te chu an se protuina samaya an pasalțha an shwai tu perlian uka chuan mudlam ma ila tuk chuan ma taka kan baranga ni chhuwa ruala che chhuwa man kan tum turani ralveng te inda ila a tha ang a hantilang langa an pasalțha thu soi chu an ngai poimo ti hriat nan valrual ho chu ralveng turan in ruat ngal sok soka ralveng tur ti lo chu buk chung lama an lut ta sangsanga kangmun valrual te po ralveng an inda uluk hle maya tu ma lengi run kai zai re lovin atuk maya an thil ton tur chu zam ni si lo hian eng hela an neya an khwaron run tum tu te lo ma chon chu lawa hnekin an chak zek zek to zok maya ni an khwa kang mun hum him tur chuan nun na chan hlaureng an omlo ralveng ti lo chu zolbuka an om khom thapa val upathu ngai changin in ring rengin an om thapa ni bere khwan masa aron khwan meu chuan kang mun valrual te chulal in tuala an kal khom kim vek to a lal chuan atlang valrual te hne na chuan tun hi kan khotan kan din chhuwa na bul khodang lal te laka zuam om kan ni lo zia in tan na turani kan tlom ani chuan he ka wang khwa zalen taka kan len na kan khwa hi ading le to ngai lawang ne na kan changa ni ngat chuan kan kho chen om te hian zuam ena min en to don lawani kan thisen chhuaral rai thlengin kan bei turani tunge raldo ngam lo om cheu in omani chuan lo chuak ula raldo tur hian katilui lo chewani a hanti a tu ma chu raldo ngam lova pen chuak reng an om lo pen chhuwa chu soilo valrual te chuan lalpa kan thisen fartop thlengin kan kho himnan hian kan beyange ti in an awral thup thupa ral be ngam lo chuan pon fen feng ro se ti in an awral zui le thup boka lalpa chuan ka pasalțha te u in lal ni hi avan nuam tak em ka chuang tak zet chewani upamin thanzinga ro rel na hnuaya ral in relanga tuna akuta kada a hanti a pasalțha thanzinga chu lal leika sanga aron ding chhuakin kan lalpa thu soi kha in thinlunga riak ro se thu tam soi manani to lova hlauna hi chaklauna ani a kan hne tur nge po kan hlautlat chuan min hne tu an ni chin kan hlau zong chunga tunge huaingam om ngai hlauna zok hi kan mel mani se hlauna chu kan rap betanga huai sen takin kan be anga yani a hanti a valrual te chu an ho lua a pasalțha thanzinga chuan kuta han phara valrual te chu an ngoi zui le thapa khaile longai thlale te u pasalțha man chungan asem chewanga khwa veng him tur mi somhni bak chu raldo turin kan kala hune hlauna in mun achang turani lawang a hanti le a valrual te chu soile ngai lovin an thinlung a hwai sen na tu kha to nen chuan an mel ma te ma chon tur chuan an kal ta ngala thanzinga chuan ma ashwaya en thlatur an tirten an lo nga na an thlen chuan pasalțha thanzinga chu an thu hriat te an shil nga zungzunga sialu bok lui kama an ja thu te chile dar salnula hon nge an tum thu te fere san laya khwa churun mai an tum thu te chun shil ngal veka chung thu pasalțha thanzinga na hriat chuan athinarim kher mai kan ro hlu an lak ba kha kan nula te chu nom chen nan man an tumomo an tum chu an hlo tling lawang a hantiram maka ma ashwaya an kal zui le ta ngala
mel malampo an tho ma hle maya an tho rualin an che zui ngal sang sanga tuk chuan te an ei zo chuan kang mun lampanin an liam zui ta a kalpa chuan du thu an sam tlang na samaya an malo ka enge lo thleng don ti shelek lo chuan nula salturan du zong te chu an sebro tuina samaya an run tur khwa te hi engma shelova run thut tura an ngai ani che kang chu ol sam taka kang mun khwa chu mei wa pa chantir mai thei an in ring viawa film khurna po an tlak champha hle ani an kal zela tlang khokrok le oi tak mai kham kar kong chu an thleng ta a sakong tum tiat lek chu an zo chanta tluk swal pal chuan kham ko sang taka tlak thlak von lo chu ma ba kan nei lo Pasalțha lian uka chuan anaw te chu aw thatin film khur tak khan kal ro u che swal in omzau chuan kanin chanman hau lawang a han tilang langa Pasalțha thanjing ale anaw te chuan kham ko an lu kim chu an lo ngak thapa an silai te chu an hum het sau sawa acheng an lo kaw sa ran to boka an khwa noi chimi thak tum tu te chu ka chakin an za et to mayani lian ukali anaw te chuan khamkar an lo lut kim to ti hriat nan Pasalțha man chunga chu savasha min aron sham tarai raya chu vele Pasalțha thanjinga chu lian ukate ma chuan rang takina zuang chuak soka in ral thuam te khada ula in pe mai ro u in pek lo chuan kan ka phlum ve kang cheu atita cheu mai le an rin lo lutuka chang tu an lo nei reng mai chu an ham hai na sa ti an mela chuan alang renga ama shwai pani phei chu an phuna salutuka kham ko wa chuan an pitik thalo chawani tu ma chuan tong mai na chang an shelawa an ngoi thap maya Pasalțha thanjinga chuan ka thu so in shelavem ni kang mun Pasalțha te kan duai ngai lo aru karala kan khoron run tum tu te laka ngat phei chuan kan zaidam lo te ania ring fiak thak chuan a han ti vin tuara chu vele Pasalțha lian uka chu a har chuak ngal zoka nangkha tungei ni a kapma khatiang khani chongam mo sate ekle phulpui lal poisoi hlo omzia hi in la shenange Pasalțha za chuang ma a hian himzo in ringem ni in khwa khi meiwa pa kan chanti rang a han tiram ve maka Pasalțha thanjinga chuan kan khwa meiwa pa chantir tumin in lo thok chuak ti kan hai hau lo in pedu lawani chuan kan dim hau lawang cheu chuti chung chuan in chunga za kan langai ani a thisen chwa kher lawa in pe khi in ta na fin thak zo kang ka thu soi chu oi ula in pe mai ro u ani lo chuan kan kap don se u in du thlang ro u atiram tamak maya lian uka chuan khanglang che chuan nangkha tunge mo ini le I chong tam luat I thi pha nge ang kap ngal ro u a han ti zui tuara Pasalțha thanjinga silai chu apuak ngal thua ya lian uka chu pai ang thor hian kham kawa chuan aleng thangal vona chu vele silai apuak zui ta tuara lian ukali a homi som lai chu kham kawa an let thata topa silai apwa zo rual chuan an chak kawa chang chuan lunglian pui chu anon lumri tarum ruma sate ek Pasalțha le phulpui Pasalțha te chu kham kawa anol thanok nok maya an chi ai chu an che zui teng tung maya an ho tu pa la thi to boxi Pasalțha thanjinga le anaw te chuan lunglum chung chuan silai hlo an lo so le miala an so zo chuan mel ma te chu an kap hlu zui le phoka chuti lai chuan an hnung lama silai puak zui vele ta mel malam chuan silai mit puak ve ma se kang mun Pasalțha te poi reng at soi ve phalawa an tan chet lak ve na man reng a om lawani lungko phen tur mu fu te an van ne ni ringota silai puak zui le zot sel bok nen thisen chu alwang nem hle to mai rengyal an in be nu po chuan mel malam chu tlom mai an tum bik lo kang mun Pasalțha lam nun na chan an om lova in hliam po an om hek lo mel malam la an in hlo than zel mai si
an chana chaw to tak zet ti a chuan mel malam Pasalcha pakhat thi aron au chuak roya kan tlome kan thi zo mai do ne aron ti talom lom maya lungla chu an la lum reng mai bok nen midang na dam te po chuan kan tlome minron kap to lo sham ro u an ron ti ta chua maya chuta chuan Pasalcha thanzinga chu aron tong chuak ta tlom to te ma a kan siam kan chilek ngai love in tlom ani chuan in ral thuam da ula in kut pharin helama ron chuak phei ro u fin rol chwa tumin om chuan in omna hmuna ka thlukin ni ngal zelang ring tak chuan a han ti a mel malama chang chuan kan tlome min lo kap to lo sham ula kan in pe e ti pa in lungkara chang chuan anon pen chuak ngala midang po chuan ban pharin an ron zui chuak ve zela an hnung lama Pasalcha man chunga le a hoten silaya tin reng chungin an ron zui boka Pasalcha thanzinga bultheng masa piang chu kang hun Pasalcha te chuan an lo phuar ngau maya an mel ma te chu an thi nem viau to in an chia a an mi man te chu an han chiara mi som nga lai mai chu an lo la ni a an la in za thua ka ni Pasalcha thanzinga chuan kan khwa run in tum chan po kan hai lova phulpui Pasalcha tum sang phuba lak ba ka kan ro hlulak veka kan nula de sala mana nom chen nan manin tum ti po kan hai lavasin thi vek hi in phu hli ani a han ti a an mi man te chuan an thil tum zong an sha chumak an ti ro hle a an ma a Pasalcha ding chu an ena Pasalcha na mai lo tak zong ani nge yang tunge ani ang an tiril ru sap sapa an mi man ho chuan phat san tu an om ni nge in an ringa an thinarim thar le hle mai an mi man te zinga wal upa pakhat chuan khang te kha engtia siange in ni keima ni chang hian phiar tu kan ne niang mo shep tak chuan a han ti tuara Pasalcha thanzing chuan nawa nangni atang hian eng thu ma kan she hau lo kan en thareng che uti sia ula tuna kan ma a hian in ching chilawang ke hi Pasalcha thanzinga kani a kang hun Pasalcha te hi in fin chwa kan ngai ravania a han tiram maka an ma ding chu Pasalcha thanzinga ani ti an chia chuan an hlau hlom hle a chen chuan putar velam to turan lo ngai hiala an tum aya an hmu nau panga wang chuan mak an tile zwalani mel malama chang chuan kapu I ming chia chu kan chena meu mai kan nun min zo asham ro khai kan chunga ingil nei zia kan sha a han ti a Pasalcha thanzinga chuan in chunga kan ngil nei na sha ula in chian te heti za thian nun an chan lawang in chung thu chu kan lalina relang ti in anaw te hne na chuan an silai man te khom tur chuan han ti a an khom zo chuan an mi tha te ruang khama tlalo te chu an lu an la a an mi man te pa ka silai le fe an man te nen lam chuan khwa panin anin chom ho ta mup maya konga chuan bol te Pasalcha ram liana havin Pasalcha som thum zet nen chuan an in to ka Pasalcha thanzinga le ram liana chu an in ngai to boka anin kwa thlopa ram liana chuan a chian pa chu pui lo pon ne na a chan kha aring rengani ram liana chuan thanzinga chu lompui na thu a hlan mola emo an soile nu chuan kholam panin an ho tlang le ta ngala Bethliang mun hun vela chuan hokot chwa an thlenga Pasalcha upamin nibok thanzinga chuan ramwaral be kan ni lo boka kan lalte le nu naute an thaba rei lo nan khwa kan lu wat the chazo kang kan Pasalcha man chunga hian bo hla han cham sela a thei in silai kan lo lon zui don nia a han ti a Pasalcha man chunga chuan Pasalcha thanzinga lal upamin nibok kan khodai ngul hian bo hla chu cham se ni jok tur ani a han ti a thanzinga chuan han cham tamai maila ti nia nui suk pa hian han ti a an Pasalcha berin chu tia ati lui tlat ta ka chuan man chunga chuan imidu sakna a kalome ti in bo hla chu an cham zui ta a
Kei chu e ka sen te tan sa le doral ka pian puye ka dove rim nampa e tlang che e ai kim miti ulo phayan e chhum pui zingin adu tlang tina chai o ke kei chu e thok ve ning lo mi sha ye du lai ka chai o ke arsi e thla pa cholo ralvon zalang ka du in e hoi kome thang lung thon ka do rim nampa e ka tlune zan in e thai nu khan e zeimang nang mang si hla mo e thing si e pa hnuaya khan thang lung e naw ban ka ta ti re ti chuan a han cham ta wang wanga a cham zo chuan silai chu an ka puak zui ta ul maya an ho zui hlua boka khwami ten an pasal tha te bo hla cham le silai lon ul an sha chuan ne na ne an pasal tha te an ron ho ti an che ngala an hlim hle maya hlim au thom chuan kho chung chu alwa khat ngala kho chung veng him tur an da ten silai bokin an lo chon let ve boka lau thong takle thabar takan omlaya an pasal tha te ne na bo hla cham le silai puak ri ul tluka hlamoi le silai puak ri moi chu heleya hian an ta na omkher lawang le kang mun lal le upa te pitar putar le nu naw hlim au thom chuan khwa chu alwa khat zowa rol thar nau pang le nula te chu an pasal tha te muak turin khodai panin an tlan ngal hloka pasal tha te chu ral lu le an mi man te nen silai ka puak un chungin kholam an pan ve ta ni khodai an thlen chuan a puya noin mi puite chuan an lo muaka nula te chuan an pasal tha te chu tui le an zu bil thum tui tak te chu an lo tula ar ke ziak le chimal te an lo ban boka pasal tha ral do lo ho te po chuan ha reng an she to lo anti turan ti zo chuan lal in lam panin khwang le dar len an ri phei ta bunga silai puak zau boka an mi man te chu rol tharwal an kai tira pasal tha intive takin an hlim ve em mai bokani lal in tual an thlenga silai chu in chon chatin voi som lai an met puaka mi pui chu an audur dura khwang ri le dari nen mi pui au rol nen kang mun khwa chu asudup dupani ber mai an mi man te chu lal tua zola chuan an thut tlar tira mi pui chuan an din hwal khupa tlang au pa aron au talau lava kan lalin thu asoi do ne mi puite ingoyang aron ti a mi puite chuan lal le ka pui do san lam chon hoi ngal chapa lal chuan wora chuan a kuta han phara ka khwa le tui du tak te kan pasal tha te zara ka khwa chu chan hi mina omta in lalpa hi kalom tak zetani tunchina chuan ka khwa le tui kang mun khwa hi tu khwa ma in an zuam le to ngai lawang a han ti a nuk chu ul cheu mai mi pui chuan kutan lo beng dara lalbok chuan he khwa choi nung zel tur hian kan tangrual zel turani kang mun khwa hi ka upamin thanji ngale ka pasal chazara avul moi tho donani kalau upata a kadam khwa po sei to lawang ka thi ma nge ya ti taka ka khwa le tuite hlim mel ka mu hi kalom tak setani ka upamin pasal tha thanji nga hi asul su tu ber ka tilo theilawa engkim hi arwa man ang veka kal ani kan khwa a kan nei hi ro hlutak ani a hanti a darle khwang nen mi pui chu an rile ta hlua pasal tha thanji nga ti in an awrwal thup mai ani lal chuan akut phar chhuakin mi pui chu a han ngoi tir le a thu a soi zom le a ke hian fapa ka nei lawa zan khat mi chin po lo to kila ka ai o tur ka nei lawani ka upamin pasal tha thanji nga ka fapa nei chun ani ta ni zan khat mi chin po to kila ka ai o turin ka ruatani a han tiele mi pui hlim thom chu an na nge mai lalpa chuan
kasial palian berle ka vok pasun ngakin ka pasalcha te hne na chan hi kalo manga milu kan ai bok don ani a han ti le ngat chu mi pui hlimri khwang dar le dar khwang tinen kang mun khwa chu a ngor nging dup dup ani bere lalpa chu an mi man te chunga ro rel angaya wangin lal upa te nen lal in chung an lu tho tari a pasalcha man chunga le wal upa lian nu na chu lalin asom lut ve boka mi puipo mani ina hotum reng an omlo Rualkhuma po chian te pahnih nen tlim takin an la om ve ran mai bok lal le upa te chuan ro an han rel nak naka ro rel thiam har an ti hle maya an lulak vek mai chu ni berin an che bok si lo sala chordon che nok sak khopatam an man bok si chwa zalen le ringot la ni thein an che si lo an thungai boka an lut le china atopa chuan thanjing a chuan rutna aron siam ta lalpa kan mi man te hi ikuta an thili an dam chu a oma thungaya bok kan kwal le china atam zokin nunna an chan to a tam tak chuan fapa pasal u naw pa an chan to ani lusun na in an khwal chu alwa hne viau nge yang ke ka ngai dana chuan thisena chuak nem to boka vau khana na tak nen chwa zalen mai hi cha ka ti ber mai an lal te hne na po tlan na phut lavin kan lal ngil ne zia hi shemol ro se anule omte ni zongin za ngai na kan lan tir to don lovania a han ti a an han ngoi wang hloma lal chuan vora chuan a ai rot na chane kan omem a han ti le a ai rot na chadang nei an om tak lova chuan lalpa chuan ka upamin thanjing a rot na chu cha kan ti tlang ni tura ka nga ya keipon cha in ti tlan chuan a ai cha rot na ka nei bik love a han ti a an thurel chu an zo ani ta der mai lal le upa ho chu lal le ka puisa nga chuan an chuaka tlang au chuan kan lal ro rel na thu kan ngai thadone mi puite bengcheng to su ring tak chuan han ti a mi pui phun mur chu are ngal daka lalpa chuan an mi man te chu thu a han zota tuna in lulak ngal nge indu sala om indu zok in thlang thayang a han tiram maka an mi man te chu an ngoi ta renga lalpa chuan in chunga thu nei tu kani du thlan tur in shenange ka khwa me wa pa chan tir tum tu te hi ka zo a hau lawang cheu a han ti le mi a chuta chuan an zinga upa ber mel pu hian lalpa kan nun min zo a sham ro ka fa ten la te nen sala min chorpon kan fa te chuan chu ko puar ei turan nei don si lawa aron ti a midang po chuan lalpa kan nun min zo lul ro an ron ti ve ta clear hloma alo soima sa tu ber chuan lalpa ke hi tachi pasal chalian ka pakani e in khwanen in hmel mak na kan nei lawa sate ek lalin kan lal pui turin aron nge na kan lalin asom na ti thlon aya keile kanaw te mi somhni min ron tira kan du wanga lokal kan ni lawa nangni nen in hmel mak kan du reng lo kan nun min zo asaka sala min man tho chuan ka fa te chom tun om chuang si lawang khonga in kan nun min zo ula min chwa sham ro u in khwa do tur zong hian kut kan lek to lawanga ke kan pen to hek lawang aron ti le a midang po chuan anon zom vele fata lalpa chuan vora chuan in lalte hi du amna le phubalak chak na in an khata anni nilavin an khwa le tuimi tam takin nunna an chana fasha an pun pha boka mei thai an pun pha boka ni hi in mingen na ang chuan ka chwa zalen molang cheu ka khomi le sa te chunga kutlek in omle ani chuan in chunga ka ngai damna ka nei to lawang ke hi ka lo thita ni pon kang mun la zelin kan in ro chun to ang ka pasal cha te u an phuana ka phel ro u a han ti a chuta le an mi man te lom lu tuk chu an au thota lalpa kan lo me in chunga kut kan lek to lawang
lalpa kan chungai thatna hi kan the ngil lawang an ti mol hloma thi to mai tura in ngai le an thi lo pon sal ni kum khwa tur kha an ni si a chen chuan lom wangin mittui an khaper sak saka an phuarna te an phel zo chuan lal chuan tikhan kalwang wang ula in lalte hne na thudik tak thlenang cheu dot chuan ra tha a chwa lavania a hanti a lal hne na lom thu an soi sap sapa rang takin khwa chu an chu asan ta ngala an hnunga en thatur an tir zui le ngal boka an kalyam nu chuan lalin mipui ho chu atuka omni khama kan Pasalțha te hne na ro pui loma milulam turani ti shilin mani in lam chewa hodar to turin ati a mipui te chu an chin dar ta a atu khwa awara tang chuan nula tlangwal te chu an chingal sung sunga Rualkhuma le achian te pani po ti tur tul ang te ti ve in an ma ni to ka an lo bwai ve hle maya an changkai nula tlangwal te an chok zang khai ve em ani chumini chunu naw chenin limle lom takin hunan manga milu an lam boka thlailama puar el evin sial sa rum tui tak vok pasun ngak sa nen cholui puar takin an kil tlang ta hloma zana lo ni a lal in tuala me puyan chep eng hlo a nula tlangwal du thloi le pathloi te chu an chai mu pa azan lai ar khwan thleng zak an chai nu chuan chin sai an railway ta sha mani Pasalțha upamin thanzinga rarel thiam zia le fin zia chu an khoti ti berani chawa ararel angkhan kal lo se an mel ma de kha an dang zo kherangem ti chu an in zo na ani an mi chwa te po him takin an khwa an thlenga an lal te chu thinjim hle ma se beile le turin chakna an nei lawa an Pasalțha la dam te po kang hun khwa chu run an du bau to lawani ni te arala kumalau veya Rualkhuma po rol thar ni to in zolbu kai rual em lani lo ma se apum ruwa en ringot chuan zolbu kai om hlia hi ani to a ama apalianin piana thiam si apa wanglai aphok zo chiange apa ai ma in ala mel thazok ti tok la bolo ama atlom ngain achuan rang si a chian ti nen an ram swa po in ke pui voi ni lai asa tlum to a an khwa sa atlak la in ama shwai tu ani chau chan der to mai chu mai ni lo thal ka athiam em mai boka mi te en thak ruk ani ringot to apa upamina lo ni boka mi za po kai hle a ama achapo lova mi chezok te hian an ngai na ema nu le pa mi te tan an in pek na te chu mi ngai nat an hlo le zwal pha na ani ti khopa midang te chunga ril ru chia pulo midang te du sak em chin tu lal meu po in a ai o tur ati hial upamin thanzinga chuan ertu anei ru thawa lal upamin du liana chuan a phia ru fawa lalin thanzinga adu sakna te chu athikin athi nuwa a aya lal tur ati nu phei chuan ti chiat na tur ngot thi adapa ma se thanzinga chuan a haider fo chinani thanzinga te chung kwa chu zanji an kil me ka upamin thanzinga chuan taite naktuk chu sajuk kan pel do nem niang seka ram a son zuk chala lo lu tan titlat maya a hanti a Rualkhuma chu a phur kher mai kapa kachak song takani alo ti sok soka atugram chwa chu apa ne nan tumta a zana lo ni a Rualkhuma chu leng lovin ina oma me eng hnuaya chuan thangul asuya achian te pani ral bilale thang shima chu an dan pa ngai te in Rualkhuma kom tur chuan an ina an ron chuang kai le ta nula rim ngam an lani silo naw pangpon to na telan zak ve ting tang to si zantin ti mai tur hi Rualkhuma te ina chuan an in kom ho china achang chuan thang shima te in le ral bilate ina po an leng ve fo china ni ma se Rualkhuma te in chunwa man ti in an omtam na berani
Rualkhuma chuan a thalngul sui chu a thian te en ti pa ngalin thangshim ralbil ka thalngul hi a khau thadon a sin naktu ka ka panin sazuk kan per dona limti hriat tak hian a lo thit ngal sok soka thangshim a chuan khoimo I thalngul chu ti pa in a han lek ngala ehe ke chuan ka kwaina zo lawang ralbil en ve te a han ti a ralbil a chuan ani hi a kana kherang chu Rualkhum khoilam rama nge naktuk chu kalin tum kavan local ve chak anti zom zata thangshima po chuan keipo alo ti ve boka Rualkhuma chuan seka rama ka paina thitlatin ka sha local ve ula ka pa po narem ti ang alo holo ngak ula kandil don nia ati a chian te pani chu an phur kher mai Rualkhuma thal shui te chu an shwal puya thalngul a sui zo chuan thal shui an kai ngala an kai zo chuan thangshima chuan a han kwai pan pana awa thakher em katan chuan a khau devani a han ti ralbil chuan an kwai vele a khau ti chu a kuta sai dara a thlale ngala tiang te khau iti le thleng pui bial ang pop pon kan kwai kur theng chu an ti fiama an nui tlang dara thangshima hi mei thai fapa ni in pasalçha ngun liana fapa ani apa hi poi ralin an kap hluma anu hian kang muna anu chapa man kima aron bel ta chotani ralbila po hi anu le pa an boral to apu te bula chengin apu te nan tuata apu lal upa zakhuma alo ni bok nen nu le pa nei lo ti reng a sha lova ma se nu le pa nei lo chu shom ti chang anei chin zana lo rei chuan Rualkhuma pa thanzinga po lal ina changa ron ho ve ta ina thlen chuan khai ralbil thangshim in lo la lenga ni mo in lo in kom hlim bokem a han ti chula Rualkhuma chuan kapa naktu kanram chwa tur thukha ka shila local ven cha ka kalverem ti em alo ti wata thangshima le ralbil chu an lo thode de pa kalphal ve se an ti hle ani thanzinga chuan taite phallo thu omlove ralbil thangshim in local vedonia a han ti chia mai chu Rualkhuma te chian thum chu an lom nge mai upamin thanzinga chuan seka muala kan kaldona tuk chuan ma takin kan baranga chofun nen kan chuak don nia a han ti thangshima le ralbil chuan ole antirwal thata zana lo rei to boknen in lampanin an hove ta ngala bung thumna atob le ta